Nanjingin maktifeya a en lai chuan Jodi chuan ron pan na yin an pahnia in dei chu apom thu so yin Luzi chen zo kha adu emo ati chara a shilvat lovang te chuan mo cheatin soivat la chuan thilo ol sam zok tur ti te chuan a shil Nanjingi hlau thong le si chuan adu tak tak lo thu chu a shil le loya Jodi chuan makti in mindu lo mo ati hu mai Nanjingi la chuan fiam thuwa lak sakin nang hiat min lo du zo ka ni lo mo voi khat sia min du thu kha soile te tu ma khan khatyang khan min la shil ngai lova kalo record tang ti in a phone te chuan lak sakatum Jodi shil hai le zak lutuk chu a ina chang chuan anem chuak le dor dora min du le lo mo ti in ama le ama chu a in ngai to boy lutuk Zana po chuan mu hil thei lovin Nanjingi chuan adu tak tak nge tak tak lo ti ringot chu angai to a Fia nge cha a sha ta wang chuan a zana zan chuan Nanjingi ruma chuan avakala Nanjingi la thui zat lo mu in Jodi minglam chuan a chong vai na samai a mel la chu a hlim mel bok nen Jodi po chuan mindu chianga lom a zep du wang mai mai ni kha Naktu ka fia le zwal khopang ti in limza chuan a corridor lama chang chuan a ruma chuan a zwang phei le Nanjingi la chuan Jodi chu a du wang lam ni lovin a poisa ho zo kha a lo mang phan chu ni in atu ka chuan Jodi chuan Nanjingi chan nu CC chu mu in Nanjingi chungchang chu a zo chiang le CC chuan skulan kan lai khan an senior adu ve china ma se chu pa chuan a ril ru na taka a siam sak wangin chumi nu chuan mi padang angai sak le to lo thu chu a shil Jodi chuan Nanjingi ril ru ne dan le alaka tlak tlum dan chu a zot le a CC la chuan ril ru khoilam thil hi angai na a angai sak turin om thiam la abikin midang chap a mu phei hi chuan a ril ru nawa chuak ma bi ka ti te chuan alo shil dua Jodi po chuan ngai dan thar nein phur surin akal sana Lelama Nanjingi chu Mr. Luwan a novel zia tharbera a chang tu nu a thawangin a lo hlim lo ve lutuk social media lama la Mr. Luwa chu a fans te ho chuan a chang tu nu ber a thawangin andem luai boka chutiang lai kara chuan Nanjingi po chuan ama te in a lo twar ve hle a chuti lai chuan Jodi chuan ron texin a inakal tur chuan a lo ti Nanjingi po vakal ve mayin Jodi in chunga lu chuan in tur nen a lo in chopran maya engthil nge thleng zotin abula chuan a thu thlave ngalwat Jodi chuan a TVN chuan alung tilengin an khwa angai thu vel chu alo shila soi chho zelin no pangte ani in a chung ten an boral san veka a master nen chuan in charin a master po chuan boral san le in amal thu vel chu shilin a chap deuh chiao to Nanjingi po chuan khongain a kwa vata a hnem zui ve mol Jodi la chuan lo ti derin a ril ru ni alo tum wang lek hi alo ni a chutia angai to dana chuan Nanjingi chuan adu ngei chu a ring nget zuya ma se Nanjingi la chuan a lungai ve thu soin a bosin a novel zia tharber angai nat ma a chang tu nu a thi tir thu te chu a soi chho ve a Jodi chuan ama wang ni lawa a boss wang zo ka lungai ni ti a shele chu a lom lo lutuk Nanjingi te company lama po fans te lama changin boina chu a chhuaka an phili ve veka Mr. Lupon dem na tok na sa in a fans lama changa lom lo le chena sadeu te chuan savathi te an lo thon thul Nanjingi chuan report tur ti in Mr. Luero in adu tlat lava chutiang chu an ton tur ve reng ani thu le a fans te chu khina du lo thu a soi ve tlata ti chuan Nanjingi chuan ama nge in chu thil ti tu mi swal chu a zon chwa a mana tum thu chu a soya
Mr. Lu po chuan aman thei chu lo ring vak lovin aman the ni chuan company ya a ngeta a tho tir tur thu chu alo soi ve bok ba chu ma chuan Nanjing i chu thu in zan lama miswal chu alo in lan le ngei ringin chan chu atum ru hle a ma se ama maya ati therin lawang chuan Jawudi puina chu dila tum lela ma Jawudi pon TV enin anti danvel chu alo zirna salutuk Nanjing in lo phone in ama puitura alo som chuan alo nyal fit thachaka ma se Nanjing i chuan a puina ama mo ngei don ti sha in a thu soi chu ngai poi mo lovin ama mo thu le puya ngai thu soin a kaului ta thawa Nanjing i o chu sha in Jawudi po chuan ne setin akal le ngei don ti chu a in sha a ti chuan Jawudi po chu toilet a chuan alo ve le ring to chuti lai chuan Nanjing i thopui nu khan a rei to em wangin har satna a nei muti in a ron kau zui Jawudi chu a kelam chu a mumayang ti hlavin Nanjing i chuan a pom taringota chuta ba chu ma a lai khera a kau chu Jawudi po chu alom lo ve lutuk ti chuan zana miswal chu chang donin Jawudi chuan anuna lo thon oma da khop khopa a na a thok chu a do poi lo thu soin bang po ni se nadang a mule mai arin thu te chu a shila Nanjing i chuan chu na chu ata na poi mo ba ka chu ta tho chu a du berani china ano panlaya apa in aboral san khan depression nei hialin damchak na anei lo lai khan Mr. Lu le khabu zia wanga malam apan le thei thu le atan apoi mo zia te chu a shilve a chuti lai chuan miswal po chu lowin lanin an company kongka a chuan thi sen chu a ron thele a Nanjing in matum chu ala in paltlu zui Jawudi chuan anunga chuan thlave ngalin Nanjing in azupo ve chuan stepa chuan alo tlu sop nuaya thi sen akai phung bok nen Nanjing i chu alo thong to lutuk Jawudi chuan rei adai to don lo thu soi chuan ambulance ko langa engkim a thatle tur thu soin ama wanga chutianga din mun lo oma ni thu te chu soin ngai dam chu adil mol mola a chapar boka chuta Jawudi chuan alo ti der lek chu ni in ma se Nanjing i chu hlau thong tak takin a ti der ti a shat nu po chuan ala chap bang mai theilawa Jawudi chuan thlem tum ve viang ma se thin rimin akal san ta dai chutianga Nanjing in ala serious chu makti in shil hai fe chuan enzuya in hnuai lama miswal pa po chu Jawudi chuan lo manin stepa chuan alo phuar hlom reng boka Nanjing i lung oi lo taka chutum bar bula chuan hankal le in Nanjing i mel adik lo bok nen a in thlashung ve do ka abulakal nain ngai dam te chu dil ve in a fia mai thu chu a shela Nanjing i chuan nangma ngai to tu che khatiangin an fiam nga yem ni alo ti ze ka Jawudi ro in chan ngai na wa ka shelo ama in ngai sak tu nei ngai lo wang po ni ma na ma sen Nanjing i thu soi chuan a chon mel le a ma se a nu chuan ani le ni lo anga a thlema a chut nai su ta ka chuan anin thlem lung oi le ta nge a Mr. Lu le Miss Yi chu kovin thil omzia chu a shila Miss Yi chuan chutiang alaka anzep le anun na hlo thon khopa ada chu hawin ma se Mr. Lu tiam to angin an company ya a ngeta thok tura alak thu chu asoi ta thawa Miss Yi chuan Jawudi chunga po lom thu soya ngaidam dil tur chuan ti in anun na hlo thon oma anda ve ba ka ama wang chawa miswal chuman anni wang chuan Nanjing i po chuan dik chu alo ti pui hle a ti chuan an pathum chuan Jawudi chu mu in lom thu te chu an shil ve luama Nanjing i le Jawudi chu homa sa in Miss Yi le Mr. Lu chuan miswal chu Mr. Lu fans ni ma se athil ti chu adik lo wang chuan police an kau tur thu chu an soi ta thau
an ho lama chuan Nanjing i chuan Jiaudi chu lom thu te chu a hrilh non le a ama wanga na nget a nei thu te chu soin Jiaudi po chuan lo lom puin tu na athil ti sak chu thei ngi lova nakina engi moti sak ve tura ati huna shareng tur chuan ati a Nanjing i po chuan a sha reng tur thu chu alo soi ve bok Jiaudi chuan Mr. Luwan Miss E a endan ka lo mu ve vekin chu mai ba ka a novel zia alo chher ve vek bok nen a novel zia ami nen khan anin ang rawin a sha a Nanjing i hne na chuan Mr. Lu chuan Miss E chu a du em ni ti a zot Nanjing i eroin chutiang ni lovin company a hian partner ani thu soin engkim Miss E in a boy puya Mr. Luwan novel lo zia ve thung thu le mani dewa chang khan Miss E chuan bialpa po anei ve thu te chu asoya ma se Jiaudi chuan a novel zia a Mr. Luwan a chang tu no ati thi thut dana te chuan ring hlel zwal hle in Mr. Lu chuan Miss E chu a du nge in a she zuya atuka Nanjing i nakal chu a thopui te po chuan a ngita thok tura an lak to thu chu an lo she ve a atum ru zia le a be na sal zia te shat puin chu mai ba ka Mr. Luwa assistant na thok nge tura an lak om chhun ani wang chuan an lom pui thiam ve hle a Mr. Lu office local po chuan pa ngai taka a biak ve ta ka chuan Nanjing i po chu a hlim ve lu tuk ti chuan Nanjing i po in Jiaudi yan apui na wang chawa chutiang din hmuna ding the ni ti chu sha in lom thu shil nan chuan chwa puya asoma in ti hlim na hmuna te chuan shwa in game chi sang sang chu khel puin Jiaudi chuan ati rin peilo ang deuin langma se anwa ma ti zong le alakal ngai lo na hlir ani bok nen nuam chu ati le hle a chuta Nanjing in tura lei chung chuan Jiaudi chuan Mr. Lu wa chu mu ve in dora Miss E chi a lei sakalo thleng ve meka Miss E in bialpa nei wanga pele du lo hi alo ni a chulai hmuna chuan Miss E bialpa chu lo kal ve in Miss E nen chuan hmalam an pan zela in nei puya soma tum thu le azung bun pek tur du zong te chu Miss E bialpa chuan Mr. Lu wa chu azota Mr. Lu chuan thik ru hle in Miss E chu a propose sang ti mol chu a hlawa ma se Miss E du zong zung bun chu a ko mu ta thaw Jiaudi po chuan an om dan chu lo mu ve rengin Mr. Lu chuan Miss E chu a du nge ya ma se Miss E in bialpa nei sana wangin a rel ruanat lai le meichhia a du ruk em in a tinat lai chu rem cha nga la in Nanjing i chu Mr. Luwan a du theinan chance lak tir tumin a zalen vat don awang chuan a phur thar le to lutuk anu chuan Nanjing inen in mule in Nanjing i chuan in tur lei sak chu a pe a chuta naute lem a free a adun chu Jiaudi pek tumin anin an thu te chu asoya Jiaudi la chuan chutiang naute mel chelutuk ne na in an chu alo du lo na sa Nanjing i chuan a mel chelo a keu tem hi ti in a en dun vela in hnya le babapin an nui dun le hak haka chuta Jiaudi chuan an om dan chu she chuak thutin he nu bula hian tinge kanuya kangai na turani law ka kal san theinan ma kalawat vat zok turani ti in a in ngai twa le nu no Nanjing i bula hlim le thoveng zeta a chu chu lo ti in a in thiam lo le lutuk to an pani chuan thil soidun le in Jiaudi chuan Mr. Lu ril ru ne hun lai takani thu le Mr. Lu mei che du ang ni lo ma se ami zia ang chuan om tu ra ti in Miss E mi zia puitling le mani indu lar lu zau ba ka kon fi tak ang chuan lang tu ra ti in Nanjing i po in Mr. Lu chu a idol kum hlun alo ni bok nen a ril ru ne chu atum ru ve ta viawa in lama an ho nu chuan Nanjing i chuan an kal na thlak le Jiaudi alak sak vel chu enin anui ver vera anu chu ron lutin Jiaudi nen chuan anin me thuwa ron soi le a Nanjing i la chuan alo la pom lawa anin kara engma om lo thu le a om ngai don lo thu chu alo soi ve boka
le lama Jawudi po ka du lo ti chung rengin Nanjing inaw telempek chu a hon ta thawa Nanjing in anga ti wangin anin an li an lo te chu a lo in en uluk na samai engtin nge kanin an theyang keite chu ka mel thadai zok ti te chuan naw telem chu a sop le nok nok chin chuta ngai tua chhuakin Nanjing in Mr. Luaril ru ne theina na ama sabera a thom no chu a thlak dang lamangai don ti sha in zingkar kara Nanjing mutui lai chu arum dar thalang lung te ya vom sakin ati hara Nanjing in chutyang zingkar malu tuka aron kai thau chu alo ngei le lutuk to a ina vakal chuan Jawudi chuan thom no lo lei sak le vek to in Mr. Liril ru a ne ngei theinan chuan chan chu alak pui lutuka Nanjing ila in chutyang in belvel chu a in me ve lo ti in lo hniala Jawudi la chuan Mr. Luabula ami zia chu thlak vek turin ati a Mr. Lu chu naupang ang mai deuh thaw a chi tur ati in Miss i imi zia ang deuh om tur chuan a shila engkonga po Mr. Lu chu ngai sak em in a bula om tla se ti chuan a ril ru zong zong a pe thei lo che ni po in za a somsari tal chu i lwa ngei ngei don ti in a shil Nanjing chuan nial ve viau ma se Mr. Luaril ru ne ba ka Jawudi chu a omna a thon let ve vat a du bok nen a topa chuan a pompui ve le tange nge a lom thu te chu a shel le taloi si a Jawudi po a zalen vat don chana nga yin a thoveng sot lutuk Nanjing na akal chuan smart takin in chein a in duang ve zaya a thopui te po chuan aron in chei dan danglam le maktel tu ka wang chuan an lo en du hle a ngetala ka ni wangin an lo ngai sak maya an lo fak vel chuti la chuan Mr. Lu churon thleng ve in Nanjing in Mr. Lu a mu chu pa ngai tak le confit taka om tum viau ma se du ruk te bula chuan alo harania nge azam ru le to hle a chuta Mr. Lu la chuan a in thlak dang lam chu engte wala lo langai lo zui Miss yi office ron kal chu bia in a mi chuan Miss yi ringot chu a mel le zoka Miss yi la in chutyang zong in Mr. Lu chu a en ve lo bok nen a buai thak kwal vel vek mai Mr. Lu chuan Miss yi chu ngai ven ru rengin nimin lama abial pa khan propose tum thu vel ka ashebok nen a propose ta empty shat tumin azot ngam cha si lo chu a office te chu en thlale duk duk chin ma se Miss yi la in zungbun abun empty la chu a mu tha thei bok si lo beidonga a office a let le lam chuan Nanjing in a novel zia a chang tu no a ti thi khalo soin a fans te lom lo viau ma se Mr. Lu hian chang tu no hi angai na in a swang to na mai po ni se a du ma chan om lo chuan a thi tir lawang thattakin a lo comeback le mang ti in lo soi kwal ve me ka Mr. Lu chuan lo sheve in a office a chuan a kaulu ta a thu soi kha angai dan dik takani nge a boss ani wangin a chan mai ti te zotin engwanga midang zong in an huat la ya ama chanbek nge ti te chu azot Nanjing i chuan kha chen alo zia ka hole ol sam taka a top tir mai a rin lo thu te chu soin angai dan zong zong chu a soi chuak le piap to chuti anom lai chuan Mr. Lu chuan a thom no hak danglam chu alo mu ve le chawa Nanjing i chu alo lai le lutuk to Mr. Lu chuan Miss yi ne na Nanjing i chu file sign tir tur pe tur chuan atira Miss yi chu amu ta danglam mem thil danglam ama a mu tura omem ti ngai ven ru tur chuan a cha bok Nanjing ila in a na a tho a changa Mr. Lu wan ama mi mal thila a tirna masabera ni wang chuan alo phur vele hle a rangzetin Miss yi office lam chu apana a phekhok bun nen Nanjing i chu a in chui lut nok noka Miss yi chuan lo pui vatin a in thwam dan chu a in me thu te chu alo soi ve luama ma se ama ni na ang anga lang chuak zok tur le midang mu a nale moi du wanga ama le ama intish om lo tur chuan lo shil ve a
Nanjing i Mr. Lu bula le chuan Mr. Lu chuan Miss Yi chu engmu ta nge chen a hlim viawem thil danglam a mela hmu tur omem ti te chu alo zo chi khle a Nanjing i chuan a hlim thu chu a soi ve ringot Mr. Lu chuan te reu engemaw zungbun te thil thar in bel a nayem ti chu a zot le Nanjing i chuan chutiang engma a in bel lo thu a soi chuan Mr. Lu chu alo hlim hle a ala propose lawani mo ti in a ril ru po chu a ha dam hwaya ma se Nanjing in zungbun chu abun lawa ma se a dokana khan zungbun bom chu ka hmu in ka sia ma se ka hre chang chuang lo a ti le chuan amu chu a in thlak le ngal hloka a propose to anga ma se ala chang lo aniang a ala in ngai to mek zok nge neirem ti vai chuan ti in a ril ru chu a boy le ngal ruaya zana Nanjing i na changa a hotur chu Jaudi chuan lo bia in thil thleng vel chu a ron zo ta Nanjing i po in vo in chu Mr. Luwa alaka a chadan le ni dang zong aya a biak nem ve thu te chu soin an pahni chuan an ra man na chu akal twa ngei do na sha in an hlim lutuk chuta Mr. Luwa office sa ala omti Nanjing in a soi chuan Jaudi la chuan angai sak zialan tirnan a chung chu omve a amamo te zota ngai ven reng tur chuan a shil Nanjing i po chuan dikti le hle in anobula nawanga a hotlai tur thu lo shil sak tur ati in a let le a Mr. Luero Miss Yi in ne na chu apom mayang ti hlawin a ril ru ha chu a office a zu chu alo in ve bok a hodon chuan Nanjing i chuan lo pui vatin a rui bok nen a kal tha thei lo chu a dom boka motori khal thei lo wang thla ho tur che ka phone sakang che ti in lifa chuan anin kai lu ta Mr. Lu ero har film lo lutukin a pai le nok noka a din po chu a dingi hlei thei lo Nanjing i chuan puin ama to ka chuan a boy ve lutuk chutia leaf fa anom lai chuan an leaf omna chu ron che thutin leaf chu ading tadaya zanat lai to bok nen na thok an ho de uvek to bok si a Nanjing i chu a hlau thong hle a puitu ko ngai bok Mr. Lu boy pui ngai bok adin mun chu a boy thlakin a ril ru chu a ha ve hle a Nanjing i chuan chan puitu kawin duty ho chu biak po tum viau ma se le lama duty ho chu Jaudi chuan alo cha thlak pui vek chu ni in chu thil chu Nanjing in chan sa nei thei na na ama plain vek hi alo ni le ngal Nanjing i po beidongin Mr. Luwa bula chuan an nga deu angai thu chu a soi ta ringota Mr. Lu la chuan Nanjing i beka wain chu hmu in a rui to sa nen Nanjing i chuan dan tum viau ma se ala in bel le zui chuta an pahnia chance nei chu soi lo Mr. Lu chuan Miss Yi adu thu vel chu a soi khum ta veka Jaudi la in an chong sheve thei ta lo chu a fu don riawin alo sheve boka alo hlim ve to lutuk Mr. Luwan Miss Yi bialpa anei ti sharing chunga adu chu aswalem ni ti azo chuan chan mai dan tur po alo shebik lawa ama po chuan Mr. Luwan du dang anei reng ti shet chungin ma alave thau bok nen chan dan tur shelo chuan wain chu in ve in amu hilder taringota Mr. Lu chuan a chat thlai moti in ti hartum chuan a soya an omdan vel chu Jaudi po chuan lo mu ve vekin an chong a sheve thei lo bok nen Mr. Luwan chutia Nanjing i a hnai chu hlau thong le si in anom na lam chu apan le wata Leaf kongka Jaudi na honral chuan Nanjing i chuan chutia Jaudi mu chu makati lutuk chuta Nanjing i chu Jaudi chuan kai thowin akal chwa pui ngal maka Nanjing in Mr. Lu wa thla ho phot angai thu soi chuan Mr. Lu chuan ama a ho thei thu soin arun kalpela Jaudiana kalang atile rol chuan Nanjing i chuan engtin nge
a kau mia si lova chulai hmuna chuan a local thei ti in khang zong zong kha nangma plan vek ani mu ti in a zot Jaudi chan ngai na shelo chuan atlan chat san ta topa van doi thlak lutukin atlan man mo lutuk na lama bok khlop khopin ala in chui tluzui azak lutuk chu chet luk na chang po chu a shelowa nanzingi chu abula lo dingin a omdan chu inge omzia ti in a ron zot Jaudi chuan an omdan kha zot le tin Luzi chen kha pui turin ka ti ringo che a khatianga adu du a ati kwal thei tur om tur che in ka ti lo che a lo ti ve bok Nanjingi chuan a sha swal thu chu lo soin Mr. Lu Wan ama ni lo fin midang du anei zok thu chu a lo soi Jaudi la chuan thulom om takani chu nangpon du to swang che a lo ti sak mak Nanjingi chuan ami zia chumak ti in nangman chai ti ni lom ni thin rem set chuan alo ti let itan chuan a thatok lo alo ti hluk chu nanjingi po chuan makti in a en hau ringot nanjingi chuan enge that lo na a mel tha a hausa in a fil em boka enge that lo na anei alo ti le hausa in fel po ni se nangma a mangai lo chuan enge omzia om I hausak ve lo wangin I hniam ta viau ti na po ni lova I mel po a cha a ani aya cha kha I phu a lo ti chuan nanjingi chuan soi ve mai tur po chu a shelo mel cha ti tu a voi khat ton na ani bok nen nang hian mel cha min ti mo ti ya Jaudi a zo le chuan Jaudi chu lai le si in chutiang song a soi lo thu le anin rem na a khan ama mangaya ngai ven tu tur bial pa azun sakang atia Mr. Lu chu chutia angmi pa ani lawa chu wangin Mr. Lu nen in ngai zong ma se ama mon na alangai reng do na omzia omdon lawa ama po chu a khovel dik taka alet pha don lo thu soi chuan nanjingi chu alo lom lo lutuk katana ti angkhani in soya ma se nangma tan vek ani moi lo ti I khovela I let ma du wangin ani mo ti in a zo chuan Jaudi chuan a in chong ok tu to ti sha in atlan chiat san le taringota nanjingi la chuan thin rim lutukin arin to ngai lo tur thu in a au zui long long bok in lama chuan nanjingi lo ho hun chu ngakin kongpui lam chu atuk vir tang chuan a thlek le seka achang le engwangin nge ka ngai to ve ringot adu hun alo ho ro se te chuti ma se a ngak lui zel thau bok si chuta akongka changa nanjingi te in lama a be thla chu akongka pon lama nanjingi lo om chu muthutin a phuchiam le ngal nanjingi anin lama lu nu chuan Jaudi chuan a omdan chungai to le tin nanjingi a mu a thin phu rang dot dot te chu makti in a om chu adom wangwanga nanjingi po aruma anu ne na inzui lutin anu chuan a in thwam dan chu alo fak ve luama nanjingi chuan ka mel cheviawem ni ngatinge mi pa tu ma hian mel tha min ti lawa min du tu kala ton ve lau ti in anu chu azota anu chuan khovela mei che mel tha berani thu chu alo shile engtin nge I tha thu tu man an la shil mya lo zok chi a ti in hnem ve boka nanjingi chuan vo in khan pakhat chuan mel tha min ti thu soya ma se do tani ti ka she chop le chil ngala ati chuan anu chuan dot po ni se I that thu a shil thau che lom alo ti fel sak than thunga lelama Jaudi po chuan vo in lama om dan te chu lo ngai to kwal velin nanjingi ne na an hun man dan vel te chu ngai to kwal ruain nanjingi chu adu ve rengem ni ti ina in ngai to a aril ru chu a buai ve lutuk thil dang reng chu ngai to thailovin a thil ti na engkima nanjingi ringot chu ngai to in zan po chu amu hil thei me ulawa chuta aril runom nan fiale pho chu cha asha in nanjingi ruma chuan akal le ta ringota
Nanjing i chu nai taka enin feeling sa nei tak takem ti chu sha chu atuma a en vong ringot. Nanjing ila chuan in herin alo la voi khum zui. Jaudi chuan uiti in a in zap le ri. Ti chuan Nanjing i chu bel chiang zelin abula omin a thin phu arangin feeling sa neyem ti te chu angai changkwal vela. Nanjing ila mangchhia ti taka akuta vai thul chu Jaudi chu abeng fu le ri. Chuta Jaudi chuan eng feelings ma anei lova a thin phu po arang to lo ti a sha chuan a thoveng ta huaya. Eng tin nge hetyang me chia te ka du thei reng ang ti in a ha dam songa. Room chwa sana tum chu Nanjing i chu en le in amang chhelu tuk wanga puan po sin lo chu. Mei chia ve si mang chhelu tuk mai a ti sopa. Zinga Nanjing i har chuan chet po che thei lo khopin puan chuan alo in vet veka. Han tho mai atum chu chet po chu a che thei lo chutianga alo in tuam vek chu eng tiklai nge ama lema in tuam a she si lo nen mak chu a tilutuk. Nakal tur chuan chuak le in Jaudi chuan kongpuya chuan alo ngak le a abial pathar tur zon chan le chu alo rot. Nanjing ila nimin lam thil thleng wang khan Jaudi yan do talo shil bok nen khan alom lovin biak po chu a bedu lova. Jaudi chuan atan chawani lova ama tan vekati ani thu soi po chuan lo hnialin katan ni lovin itana ti ni kha mi fel taka ka lo ngai che ya ka ti swala ni hi ti in akal san chu Jaudi po a shil hai le viau mai. Nanjing i chuan thon thuwa po miswal turin ka zia ka fel tura ka lo ngai kha ka alet der zo ka ni hi ati zoi nuwa. Nanjing i office thlen chuan Mr. Lu nen in tokin ni zan thil thleng wang khan an omdan chu adik thei meu lawa an lai chut maya lifa an chuan lai chuan Mr. Lu chuan Nanjing i chu be she si in a text da ringota nimin thil thleng the ngil vek tur le to ma shelo turati in abikin miss yi an pani in kar thuruk ani thu chu a shil zuya. Nanjing i po chuan a boss ani a thu hnial she in alo pom ve zela mun le muna chuan in be she si in anin text da tlawa le lama Jaudi po Nanjing i thu soi khan a ril ru chu lo la ti boy rengin a om chu anuam bik lawa achang le a ma pon mi fel le midang ngai to na ka nei ngai lo sa shim kha ani mi swamin ti wanga she om ka ti chan tur hi om lo ti te chuana in bia a ama le ama chu a in hnial thin rim le ringo chin a to pa chuan Nanjing mutur chuan an company a chuan akal le tangi a Nanjing i chu thil ei chwa puya somin Nanjing i chu ala lom lo bok nen alo du lova maste Mr. Lu ne na lifa an tan la ya an omdan video kha anei thu soin a vole ta ka chuan Nanjing i po chuan ei chwa pui le tangi Jaudi chuan Nanjing in alabyak thadu lo wang chuan she om ti in dot a shil le to ngai lo tur thu te chu soin a in tiam ta ringuta Nanjing i po in angai dam dil na angai sakin dora midang anom ve nual bok nen mai sa in angai dam ve le maya ti chuan thil chu ei dunin Jaudi chuan ice cream ala engai mi alo thu le ei chin a chak thu soi chuan Nanjing i chuan ei pui tumin menu chu en kwala ma se alo to hlom em wang chuan dora atlo manzur leizok chu a rota ma se chu ti la chuan si lo kolin zana zanja ei chwa puya alo soma an chian pa haiwa unau pa lo zina an paliya ei chwa chu aron som a mel chhali tukte chu aron ti du a Nanjing i chuan chutianga a mel tha chuan kalo kalang te chu ati fiam le ta Jaudi chuan an thu soi chu lo shefu le in tumu mel cha alo ti hu a Nanjing i chuan a chian te nen zanjia anei chwa tur thu le CC thu soi te chu a shil chhong ve a Jaudi la chuan
mi pa pahnih leh hmeichhia pahnih in ni dawna in date in ni mai alawm ti in alo thin rim deuh Nanjing i chuan chu pawh ni se itan enge poina ati chuan hre chuak le in du sakna hlanin bialpa zong hmuwa tur te chuan ati le a Nanjing in na khoi vata ho ma ka ngai kan chuak don bok si ti ya akal san chu Jawudi chu Nanjing in angai sak lo lutuk bik wang chuan alo lung oi lo hle a Nanjing in na khoi mulmul la chuan Mr. Lu chuan ama hmutur ati in Nanjing i chuan shefe in Mr. Lu office chu apana Mr. Lu ala chuan kongkabul alo chang ringa Nanjing i Lu chu a phuzok mai Mr. Lu chuan Miss E in abialpa propose na apom le pom lo zon chwa sak tur ati rin ka private assistant ni a kamimal thil po min chin fel sak tur ani ati boxi Nanjing i chuan chutianga doi zep taka lawa Miss E chu aduni chuan zep reng lawa mipa taka tilanga shilmai tur chuan thu te chu aron let ve bok zana an chan ho chuan in mukhomin an hlimtlang hle a Jawudi po in Nanjing i date nei tur chu ngai ngam le che lovin en thla tur chuan azui ru le boka Nanjing le hawa unapa in biale nui don te chu ral khata changa thlirin athik rulutuk ti chuan anei siam tu chu poisa pe in chupa ei tur bika chuan marcha te chu a phul sak chewa Nanjing ne na an om dun chu lo ngai theilovin pulan khel dun te chu thik lutuka enin a thutna a chuan alo changchunga a topa phei chuan enzel chu thei tu lovin a ho san ta top lelama Mr. Lu po Nanjing i thusoi khangai to le tin diknia sha in Miss Yi chu ma chon mai tumin a office sa avakal chila ma se Miss Yi mu chuan engma soile theilovin azam chele der to Miss Yin zungbun lo ba ka a chi po kha a or to lo ti a mu chuan a chana zot wata Miss Yi chuan abialpa ne na anin chen to thu chu alo soya Mr. Lu chu chople chela amutin thakin a him talutuk chutia Miss E berin abialpa chenta ka chuan adu thu po chu inpuang talavin a office lama chuan a leta Nanjing i chu kolin chanchin te chu a shilve ta veka Nanjing i la chuan kabo sanya tinge na ni lovin amimal thila chian nai tak anga a shil tur te min shil ti in alo bei dong lutuk lelama Jawudi po in lama Nanjing i ho hun chu lo ngakin akha tokin sana chu amel renga a hle hle theilo ama le ama chu how to nei si lovin a thin rim chun boka zan rei tak thleng po a Nanjing i lo la ho lo chu a lo thin rim hlur ringot chuta Nanjing i chuan kongka run ki wak wakin awa hun sak chu rui chap hian a lo dinga Jawudi la chuan in dei chu anuam bok anyang mo ilo hot lai e mai ti in alo lom lo khum lutuk ma se Nanjing in ice cream alo hon thu soi chuan a thil ei chak alo la sha sak reng wang chuan a thin rim na te chu chople chilin an re le ngal veka Nanjing i chuan poisa nei chewin housevel ma se na a thok si lawa ala mang zau thwai do na in ren tur le chul lawa sum khoral mai lo tur chuan shilin ice cream te chu a khe saka Jawudi la chuan avoi khat ei na ni bok nen adang lamati in tui chu ati ve hle a Nanjing i chuan ei chak ve in ei ve tum chu a ei nu ni thu so in alo dang wata ma se Nanjing i chuan a poilo thu so in ei sak chu a rwala Jawudi chuan ice cream chu alaking reng bok nen chuti lai ei sakani bok si a an pahnih chuan nai taka anin mel ta renga Nanjing in Jawudi moya ice cream kai shuk fai sak chu tumin ma se alo in hnem bok nen a taksa ngeng chuan a chat thazui ta da ya Jawudi sok chuan Nanjing moi ber chu shuk fai sakin a en vong vonga Nanjing ta in lama chuan pompein a khuma chuan a mutir thlapa
kal le mai tum chu Nanjing in akutalo von be sak tat wang chuan kal ngal tamai lovin Nanjing I chu mu nom ti mel fe chuan enin abula chuan a chuta char chara zan khwa chuan Nanjing ruma chuan omve in zinga hara Nanjing mel mu chu tuk dang song a in mel chati in a en ning thei me ulawa chuti lai chuan Nanjing nu churon lutin khum hnuaya chuan abi ru ngal vata Nanjing churon kai thovin na atlai chep thu chu aron soya Nanjing po chu tho chuak zokin anula chuan nizan alo holai a sha lo thu te chu asoi ve zela Nanjing chuan ngai to le tin jiaudi ina khan kalin beer te an ina ice cream te an nei lai vel te chu ngai to chuakin kamumanga mi le ti in man mol tukin ruma chang chuan atlan chuaka jiaudi po man mol tukin corridor lama chang chuan a in lama chuan azwang pheile ngal vata Nanjing in arin hlelo nan a thom no te chu athak sok soka nizana an su nuang zong zong chu ti fai ngal thuak in beer le until eina vel te chu a ti fel thuaka Nanjing chu kongka hon sakta chau amutui lai ati har thu soya Nanjing en chu nidang anglo takin amu mel thata hle a anbul vela te chuan pangpar te chu leng swaw swawin lai te chun bik angmai chuan Nanjing mel te chu a eng phet ta a dan chu du lo lutukin a in beng ta chu ringot Nanjing chuan dan chu makti lutukin in chunga chuan a luta nizan thil thleng chu zotin a ina chuan a kal le kal lo chu a zot jiaudi la chuan alo zep ve tlata ma taka amu a tuna aron kai tho cha tho chu alo soi ve tlat Nanjing chuan la ring hlel fe in room chu ava ena khumla chu mu tho cha intisi in alo in thlefel at bok nen Nanjing chuan a ring hlel zwal hle a jiaudi la chuan khum ti chuar mi lawan zan khwa a amu thu chu alo soi ve tlata Nanjing chuan a oilo me lutuk jiaudi la chu aril ru diklei theilovin Nanjing chu mak deuh le nilo pui te chuan muzom zelin ama chu a che buai le chen Nanjing la chuan adam lawe moti in omdan chu makti in apang te chu ade saka jiaudi chuan chutiang a khoi vel te chu alo en le vong chen chuta a omdan chu sha chuak le in du lo lutukin Nanjing chu kalbo wat se du in na itlaya nge ti in a mel mu theilo tur chuan a bi rutaringota Nanjing chuan nakalangai ti sha chuakin man mo fe in atlan chuak ta ngal vat Nanjing te nu fa an chwa fel nu chuan Nanjing ni zan na abe ka thengil chu a sha chwalo nan a ruk the ang berin an ina chuan ava thelu saktaringot chuti chungpo chuan Nanjing chu aril ruwa chuan a omrenga in chung mun sang a hoina lama pianga chuan Nanjing mel chu a muta zut zuta ti ngai na shelovin ina chang chuan atlan chuak ta ringot a hole po chuan Nanjing chuan stepa chuan lo ngakin a ngai to na bokemoti in kalpel mai tum chu a tak hi alo ni to rewa Nanjing chuan anu birthday ya anbula zanrakil tur chuan alo som ve jiaudi la chuan Nanjing la dan ringot ngai to in alo nyal ve tlata in chung an lu chu chwata chuan tuilo tling khat vekin an tui her ho na alo chha hi lo ni a chutia an baidun lai po chuan Nanjing mol chu a sha lo karin alo en le vong chen har chuak le thutin a ina chang chuan anor chuak ta roka Nanjing nui na som ve tlat wang chuan lo theilovin a birthday lom sak tur chuan a chuak ve le a chuta po chuan Nanjing chu nei lawa biak lo sham tum viau ma se a tum lo lutuka Nanjing in ke ka ta ka chuan a thil tum thei ngil chakin lim fe in kek in ta tin an nui dun le a an ho don po chuan an rwala ho chu du lovin ke ya kal chu atuma
mà se nan jingin ke ka ta wang khan a thin rima nga in a rwala ho ve chu atuma a zoi ve zel si nan jingi hlat atuma piangin nan jingi zok chuan a zui kwalin a hnai zel chu engte ti tur nge a she to lo hle a le khabu a mi a ru ka kan ve the hi na tur a om ring te chuan enin pugu gula te chu a rona ma se chan na mu tur om bok si lo nan jingi la in jawudi chu alaka alom lawe muti in anin kar siam thatnan nai lui chu alo tum ve chang changa chwa puya chuan avasom ta ringota jawudi la chu alo hlim le man to lutuk ma se the ngila tum kha she chuak le in reply lo tur chuan a in sum le ta shama nan jingi the hi nan chuan thil chi sang sang ti in lemzi a in ti thoven te chu tumin ma se a sha lo karin nan jingi lembok chu alo ziak le chi sang sang nan jingi angai to lo nan chuan ti in a chang le a rel ru ti thoven nan a let ling te chuan in khai thul a chang le a chong chai thul ma se omzia la chu a om thei der bok si lo nan jingi chu a chan te nen in ti hlim tura chhuakin an game khel tura chuan a pe rati angai si a jawudi som khan a reply box si lo nen alas nan ti in a call le a jawudi chuan a man lo thu in alo hnia le tho ma se nan jingin a chan te bura kalve chak em wang chuan chanpui na chu a ma ang bok khan angin le a nu loka jawudi chu a hnung loka chuan alawin lan le ngal wat nan jingi chuan ngai dam lo dil vatin a du wanga kawani lo thu te chu alo soya jawudi po chuan a ta sa ti in game telve chu a pompui le ti chuan an chan te bula chuan lutin room thim taka chuan an pali chuan kalin kong ka le lama chuan na an zong chu room chu arap ombok nen a chang le an tlan che thul a hnuwa chuan a per ve ve chuan in chenin nan jingi le jawudi chu room pakhata chuak hlolin chu level top na ber hi alo ni a an milem da anga in post tur hi alo la ni zui an pani chuan nuaman ti in anin post kwal vela an hlim dun le viau to ma se a to bera in kwa ture ro chu jawudi chuan nan jingi laka feelings alo nei to bok nen a hnial ve tlata mi pa le meichha kan nia a chi lo a ti tlat nan jingi la in chanin kara te chuan a poi hleinem ti in alo hnial ve le boka nan jingi chuan I hlawani mo a ti ta ka chuan tloma la le in ama zok chuan a kwa le ta zoka chuta ama zok chuan nuam ti in kongka a in hon nu po chuan thla na chang po chu a shelawa nan jingi chuan atlan chwa san ta dai chu shil hai fe in a enteringot an ho konga chuan cycle khal le in nan jingi chu danglam omlo ang mai chuan a chong le lang langa jawdi ro in nan jingin a omdan manga a du ti a sha thiam lo chu lom tho si in a thin rim tho bok si a hnu chuan an pani chuan in fiam zui le in an hlim dun le ta phiana inan ho chuan nan jingi chu amu ta fu in a hlim ve hle a anu bula chuan hun hlim om tak an man thu vel te chu a soi ve luama lela ma jawdi po nan jingi ne na an hun man dun le anin kwa lai te chungai to le in ama te chuan a hlim le viau boka nan jingi chu vatek sin nidanga chwa poilia te chuan avasom nan jingi po chuan alo rem ti ve mai ti chuan nan jingi ru ne dan tu ringot chungai to in zinga changin a thom no hak tur te chu thlangin nan jingi chu tok chuan ei pui ngei chu tumin ei tur te chu abwat saya nan jingin a kongka alo ki khun chu a chang taran ma se nan jingi la in engma shelovin jawudi tlolo chuan na akal san dai chu jawudi chu alo in bwa sei na sa ve bok nen alom lo hle a nan jingi an office a thlen chuan miss yi chu mu in
Mana a novel zia Mr. Lu le ama le Jiawudi te an thon thuwa zia kha mi in website danga an lo post chon saka chu lo mu in Miss Yi chuan Nanjing i zia ti hrethiam ngalin ngai nomati chi takani ba ka Nanjing i talent chu mu sakin an company in competition an ba saina chuan tel turin ati a form te chu a pe Nanjing i chuan makti in a delete dai to midangin ngai nom ti wanga an lo post chong chu a rin phak lo thil ani bok nen comment te chu va check in a ma ang lo takin an lo fakna salom bok si a hlim tak her mai lelama Jiawudi po chu nidang ang lo taka Nanjing in a run ko lo le text mi a lo wang chuan a lo lom lo lutuk Nanjing i ko le text chang reng chuan hun a manga atopa chuan insum le theilovin an company a chuan avakal chi le Nanjing i la Miss Yi in competition a telve tura lo ti wang chuan in bo sai tumin alo boy ve lutuk Jiawudi chuan an company bula a thu le thil ei chwa puya chuan somin a kola Nanjing i chuan lo hnial viau ma se i lokal lo chuan inge ka ti the i shiat kha ati le ta ka chuan man mo lutukin atlan chuak le ti chuan Jiawudi yan alo nga na restaurant chu thlengin a man mo nen Jiawudi la chuan romantic taka chet pui tumin in tur te chu a in thlit tir vela ei tur bar tura ati chuan Nanjing i chuan hrethiam lovin a thlenga chuan a swa sak zel voi khate ro chu a thlenga thlenma in a ei lui sakta shama chuta chuan Nanjing i thopui te po local ve in Jiawudi chuan an pahnih chawa hun hmana du nen an do kan chu an lo la zom ve zui a thutum bur to a Nanjing i thopui te la chu chong du in Jiawudi chu a chan chin zo deuh seka chuta Nanjing i le Mr. Luwa anin hnai so thu an soi meu chuan a thiam thil hmang tangka yin midang mu lo turin anin tur hon na chu pen per zewin Nanjing i thopui nu thingpui in tur chu a pen buak sakta veka Jiawudi chuan Nanjing i chu in ti ta tu lutukin alama chuan pot phein abula chuan a thut tir ngal maka an chuan nu chuan Jiawudi chuan nimina an kalna anga khan kalpui lia chuan a soma a chan te shwai to lo tur chuan a ti Nanjing i chuan nya le viau ma se Jiawudi chu a chong chwa lawin a ole tange nge a ti chuan Nanjing i te office ban hun chu alo ngak ta char chara alo chwa chuan an kalna tur alo hausa vek na lama chuan in zuin Jiawudi chuan nimin anga anen kwale hun mol chu changin hun rem chang chu adap ru renga ma se ama ang khan in kwana hun reng chu om to si lawa an game chu a shan pa in an khel zel bok nen Jiawudi chu atum anga thil akal lo bok nen a thin rim hlur to a Nanjing i la in novel zi angai to bok nen ho mai chu a rot Jiawudi chuan adu angala ti lo wang chuan nial ve ma se nidanga an kal le tur thu atiam ta ka chuan a rem ti ve ta chau Nanjing i chuan novel chu zia tumin a in ngai to na sa hle a ma se zia tur thlot a she si lawa a ril ru ti thoven nan chuan pona chwa a kalkwal chu atuma ferry park a khan kal le in a ril ru chu a ko mel mela engti zong in nge novel chu a zia anga competition a chataka ati theinan ma ala kang ti ringot chu angai tua lelama Jiawudi po lo om ve in ferry putar chu alo hauna samaye mangai pek tur thui soya keima zokin ka ve ema anin enga ma min ngai si lo ti in ama te chuan a phun mol mola a thin rim le tuk chu tuya chuan lungte chu a vom le chor chin Nanjing i chuan lo sha in ti chuan anin mule a Jiawudi chuan Nanjing in angai sak lo bik lu tuk chu thin rimin i bo sin angai na to bok cheya na tho tur po a pe to cheya kabula omna hun po i nei to lawani lom ni ati chuan Nanjing i chuan a dan chu makalo ti hle a
achunga chuan enge thleng zotin nimin loka changa ami zadang lam chu a hriat thu le du ruk deuh I nei ni lo mo ani chuan a du ve lo chawangin hetiang hian ni omani thei mai ngem ti in Jaudi chu dop deuh ranin amela Jaudi la in ami du chu ama ani thu a soi chwa mai hlawin amwal phau mai chu a hlawa amita po chuan en du lovin a hoi kwal ruaya nanjingi la in a zo tluk tluk mai bok si engei zep chu tunge I du ruk chu ka sha zong ani em ti te chuan zo ti ne engwangin nge kamita po min en du lo zep chu I nei chiang ani ti ro nge niya nang hi idam lo zo kem ni ti te chuan apang te de sakin pakhat la azam luata a lo savur bok si chu chuan nanjingi om chu tinuam lo sotin a oma khoi sak la in a thin phula chu a lo rang dot dot bok si chung zong zong chu ama wang ti sha thiam hlei lo chuan engthil nge thleng a zo mul mul ring ta ka chuan Jaudi chuan chan dan tur she mai lo chuan a thi dang ta ringota